Pathia hniana voi tam tak vuina thlenin I tong try thinem hetiang te a hniana thlenin lalpa kanuna thil thleng mek te hi mu thei lo mi mian ente kan na dila te hian katlin thei reng lo hi I mu lo mi inu pui min pek te hi I pasal min pek te hi lalpa hun har satakin min tlak buak te mu thei lo mi lalpa kan na tho thil thleng mek te hi mu thei lo mi enga tinge heng te hi kan nuna thlen bi enga tinge ti atrapin bang makro pathiana chuan tunai thil ton kha poimo berlo ishing nuna khan eng po tokla eng din muna po ding rimala lalpan konga hon chuan I har sana to mek te kha eng ma lo mayan ni pathian hian kan chunga hian chan miat lovin thil a thlen tir ngai lo tuna khan hun hreom le khir tak midang ta hriat pui si lo po I lo tok ani mai thei lotlin tumna hreom tit tak I bei trang na te khopui mi thingtlanga na thona wanga hreom ti chung po sham theina te re theina tanga din chua tum sham na te chutiang I tok ani po in vui mai lovin do thei tak le chel takin lo tur sham la I tur thlon don lo hring nun I zo konga chelna petur chein chunglam khian alo ta hriam na che ring la lalpan itan kong ala hong nge don ani ti hriala chuti huna midang te nun I lo hriat thiam pui thei nan le midang te ta na en ton tlak ni turin alo zir tir zok che ani ti ahun taka ila hra chuak nge yang peace